Shalom Uvracha Lekulam a hmasa in kan unaute ram thianghlim rawn hawng thar te in zavaiin kan lo lawm chauhin kan duhsakna leh kan malsawmna sang ber kan hlan chauh a, he khawvel kil lia hnawhdarhna kan awmna lakhat a Lalpa Pathianin min hmangaihna avangin min hruai khawm leh a, mi tu pawh ram thianghlim rawn hawnna ram leilung a vawikhat ranna a thinlung hlimna leh lawmna a luang liam lo kan awm lo ang tiin sawi la kan sawi sual kher lo ang, a bik takin keini Menashe fate phei chu Kan bona kum sang tam tak kan bo tawhna ka tal Pathianin min hmang avangin hetiang hianin a Zion khawpui thianghlim a rawngbâwl turin leh a ram thianghlima awm mitzvah ropui Yishuv Eretz Israel mitzvah hlen turin min hruai khawm leh a, hetiang hianin kan chanvo a sang em avangin kan hlimna leh kan lawmna pawh a sosang leh zual a. Kan hriat angin kan tuahmi thiam ten miin chanchin thar a hriat te, thil lawmawm ten a tlak buak tein Pathian hnenah malsawmna hriakheianu sawi tur a ni an ti a. Ram thianghlim kan lo hawn hian a ram leilung kan vawi khat rana he malsawmna hi sawi chi a ni em, sawi a ngai em tih hi zawhna tha deuh mai a nia. Dan ah chuanin kan tuah mithiam ten nia thil thar kan neih te a ni emaw, chanchin lawmawm kan hriat te in emaw, thei thar kan neih te in emaw kha hrekhianu malsawmna kha sawi thin a nia. Chutiang bawkin mitzvah Kum khata vawi khat kan hlen theih ang chi ah te entir nan shofar ham te a ni emaw chutiang bawkin bawkte suka kan chen dawn ah te hrekhenu kan sawi thin a entir nan Megillat Esther kan chhiar dawn te pawh ni sengin vawinia ram thianghlim ah ram thianghlim awm mitzvah Yishuv Eretz Israel hlen turin kan hawng a hemi ah hianin he malsawmna hi kan sawi dawn nge dawn lo tih chungchangah hian kan rabbi te Inkarah pawh ngaihdan inang lo awm a. Kan hawnga hlimna leh lawmna in kan khat a, kan mittui hial a tla a, kan lung a chhia a, ram leilung kan fawp a. Hemi ah hian kan tawp mai dawn nge Shekhianu malsawmni kan sawi dawn ni ang. Halakha danah chuanin kum tluanna mitzvah a zawm theih ang chi ah hianin Shekhianu sawi a ni lo e ti nia. Entir nanin nitin tifilin kan zem alawm, kan zem dawn a, hrekhianu kan sawi lo. Nitin chhang kan ei chuan Birkat Amazon kan sawi, Birkat Amazon sawi mitzvah kan hlen dawn a, hrekhianu kan sawi lo. Amaherawhchu kum khata vawi khat mitzvah hlen thei ang chi kan sawi tawh ang te, shofar ham dawnah te, Rosh Hashanah khami kan ham dawnah khan hrekhianu malsawmna kan sawi a. Chutiang bawkin kum khata mitzvah vawi khat hlen thei ang chi ah khanin Amaherawh chu ram thianghlima chen mitzvah kha chu kum khata vawi khat ni loin kum tluanin kan hlen a ni chu a ni telin kar tin thla tin kum tluan khanin kha mitzvah kan hlen a. Chuvang chuanin Shechea nu he he mitzvah kan hlen dawnah hianin sawi tur nge sawi tur lo a dan kalphung pangaiah chuanin sawi ngai lo alawm. Amaherawh chu lehlam pangah lawmna in kan khat si a. Hemi chungchangin kan tuah mithiam te pawn ngaihdan inang lo an nei a, thenkhat chuanin Vawi khat Ramthianghlim kan hawnna hi a vawi khat thil thu a mitzvah ropui mi zawng zawng Ramthianghlim hawng thei kan ni lo a, hawng phak lo te pawh kan awm a, chuvang chuan kan chanvo sang em avangin hrilhfiah nu malsawmna sawi tur a ni an ti a. Then chuanin dan kalphung pangaiah chuanin kum tluana mitzvah hlenah khan sawi ngai si lo a, chuvang chuanin sawi a buaithlak tih a ngaihdan te nei an awm a, chuvang chuan chutiang ngaihdan nei te chuanin hrilhfiah nu kan lo sawi nih pawhin Pathian hming hrim u Malchut tel loin Shekhem u sawi tur ni an ti an ti a. Thenkhat erawh chuanin kan chanvo san em avangin kan lawmna in kan thinlung a khatin kan thinlung Pathian hnenah amah fak chakna in kan luang liam a. Chuvang chuanin Shekhem u sawi awm a ni a, hming lamin Pathian hming tel in Shekhianu khami kha sawi theih tia ngaihdan pawh awm chu. Chuan chuan ka tawh mithiam te zingah ngaihdan inang lo awm avangin thenin sawi a ngai lo, thenin sawi theih a, amaherawh chu Pathian hming hrim umal khut tel loin tia ngaihdan nei awm laiin thenkhatin Pathian hming lam chungin Shekhianu sawi tur te an ti a. Chuan chuan hemi inkarah hian engtin nge keimah ni in kan ti ang keini Menashe faten Shekhianu kan sawi dawn nge dawn lo, chu kan sawi leh sawi hnu kan lawm alawm, kan thinlung lawmna leh hlimna in a khat. Pathian fak a, Pathian hian lawmthu sawi chu kan tih mak maw a nih chu. Amaherawh chu Shekhianu bah kha kha kan sawi khanin lehlam pangah chuanin Lapa Pathianin a tuah thianghlim a, a hming a nana sawi lo turin thu min pe bawk si a. Engtin nge kan tih dawn tih ah chuan hetiang hianin keimahni tan chuanin a tih theih dan leh tih dan a tha ber awm ah chuanin Miin ram thianghlima a rawn hawnin ram thianghlim thei thar a la ei loh, kumin a la ei loh, la ei lo chiang sa a. Khami kha vawikhat eina turah khanin Kha thei eina tur malsawmna a sawi rual khanin Shekhianu a sawi ang a. Chu Shekhianu a sawi chuanin Ram Thianghlim a rawn hawn avang khan leh Ram Thianghlima leilung a rawn avang khanin kha Shekhianu a sawi khan kha mi ah kha a sawi kep dawn e tih chu a nih loh pawhin sil leh fen thawmhnaw thar mawi A hlimna leh lawmna siamtu ha se, khami hak rual khan Shekhianu sawi seng. Kha Shekhianu a sawi khanin ram thianghlim a rawn hawn a, ram leilung a rawn rah. Khami a lawmna kha kha Shekhianu ah khanin i sawi kep seng tih ni chu. Khami hmang khanin Pathian hming lehlam pangah a nana sawina awm lo anga, lehlam pangah Pathian hian a kan lawmna kan tarlang anga, Pathian malsawmna brakha Kan sawi dawn tihna a nia. Khami kha kan tih dan turah chuan mi tu pawh am thianghlim a rawn hawnin thei thar a unau ten, a chhung ten, thenrual ten ei tur eng emaw lo siam ila, lo buatsaih ila, a ni lo kan silh leh fen mawi thar, mawi nalh, thinlung tilawmtu khami kha lo lei sak ila chuanin Bakha Shekhianu sawi sengin ram thianghlim a rawn hawn, ram thianghlim hleilung a rawn rah a, a mitzvah hlen tura rawn hruai haw a nih lehna a Pathian hnena a lawmna a tan lan nan kha Shekhianu a sawi khanin kha sawi kep se tih kha a ni chu. Mister Shem, Pa Hashem in mal min sawm sengin am thianghlimah duhzawng leh a rawngbawlin chakna theihna te min pein a mit kan tlun a, a thupek te tha tak kan hlen theihna turin Pa Hashem in kan savai mal min sawm rawh se. Amen.